Camp Pineway neitute nupa John leh Kathy rawn langin meilum ai pah chuan hlim takin an zai dun a, John-a'n inchhungah beer lam turin Kathy chu va tir. Fridge a va hai rak rak a, a let leh hnu chuan John a guitar hmuam tutin misualin an lo that a, Kathy hlau chu a ṭe nasa hle. Tlan chhe vatin an awmna hmun chu chhuahsan a tum a. Motor start tur chu tuemaw hian a seat hnung atangin Kathy lu ah tak a rawn vit a, an nupa chuan a that ta a ni. A tukah Maggie-in phur lo zetin a fapa kum 24 mi Jason Camp Pineway lam panin a lo phur a. Nipui chawlh niin Jason hi a hma hun ngaihtuah a, hnathawh tur zawng kuala puitlin lam pan a hun tawh laiin a naupan chhiat a kalsan thei lo va, nipui chawlh apiangin kum tin camp nei turin a la kal zia a ni. Jason hian camp hi nuam a ti em avangin nakin hunah a hmun hi enkawlin a la neih theih ngei a ring a. A va thlen hnu chuan Instagram lama a star em em Demi bungrua a dah luh sak mawlh mawlh a. Rei vak lovah Chris leh a thian tha ber Bobby, Shannon, lemchang thiam Ezra, writer Ari, Satanic Noel, Mike leh Miley te an rawn thleng a. Jason-a bialnu hlui Claire pawn a rawn zawm ve nghal. A inngahna tur kawngkhar a hawn thei mai lo vangin Jason-a'n a lo pui vat a. A indah fel hnu chuan Claire-in, I rawn tel ve peih pawh ka ring tawh lo asin, a ti a. Jason-a'n camp enkawltute John leh Kathy te khan an sawm thu hrilhin camp-a a rawn kal chhan a zawt ve thung. Claire-in a bialpa nen an inthen avangin rilru tihthawven nana kal a nih thu sawi a, Jason-a'n theihnghilh hmak rawh tiin a lo lawm ru hle. Hemi hnu hian Jason, John leh Kathy te office-ah a lut ru a, an lehkha hnutchhiah hmuhin thil pawimawh tak vangin kan zin chhuak a, naktukah kan rawn let leh ang tih a lo inziak a, a upa ber a lo ni bawk nen An awm loh chhung chu Jason-a'n lo intih thu viau a tum. Camp tur te chu hall-ah a ko khawm a, in-charge-ah indahin thu an sawi vel a, mahse midang chuan an ngaihsak teh chiam lo. An dan zawm tur sawiin Jason-a'n an phone a laksak vek a, dil-ah intihlim turin an chhuak sang sang. Beer inin zu leh ruihhlo nen nuam an chen a, Claire-i thal kap lai chu Jason-a'n a pan vat. A kah dan an zirtir vel a. Jason-a'n John te nupa awm lo chu a nuam lo hle mai. Summer camp an ngaih pawimawh thin teh reng nen thil dik lo chu awm a ni, a ti a. Claire-in an rawn kir ve leh mai ang, ngaih tih that lohna tur a awm lo, a lo ti ve thung. Bobby-a'n a thianpa Chris-a car a lo sil mek a, Shannon-in va pan hnaiin Chris khan bialnu a nei leh nei lo a zawt a, Bobby hian Shannon hi a star ruk ve reng tawh vangin a lo chhang tha duh lo. Demi rawn langin ka car a nih hi a lo ti vel a, mahse Shannon-in a ni reng reng lo, Chris-a car alawm a lo ti a, Demi kal hnu chuan Shannon-in bialpa nei lai a nih kha a la ti zui. Hemi hnu hian Bobby a maina thu a, midang hlim taka infiam chu thlirin malbik riauva inhriatna a nei. Jason-a'n lo kawm tlang nel a tum a, a thiam ang tawka han hnep velin Bobby-a'n lawmthu a hrilh a, a hming sawiin Jason-a'n Ka hria che lawm, kum riat lai hetah hian kan camp ho tawh kha a ti a, Bobby hian a lo hre tawh lo a ni. Hemi hnu hian thil an ei tlang a, Bobby-a'n Miley panin, Sa i ei ngai lo ve tho a ni maw? a va ti a. Aw tia lo chhangin Bobby-a'n kei pawh kum hnih chu vegetarian ka ni tawh a ti a, an inkawm ngaih nghal phian. Ari leh Claire an lo inhau va, na tawmna Claire hian lo eiin Ari hian allergy a lo nei a. Bobby khan a burger chu ei thei lovin ramhnuaiah a paih daih mai. Zanah meipui an chhep a, midangin an kil laih lai chuan Demi a cabin ah a lo inchei ve mek bawk. Thawm a hria a, a bialpa Mike emaw tiin a be mawlh mawlh a, chutah hnung lam atangin a rawn chek ta siah siah mai. Hetih lai hian Jason-a'n cabin-ah thlalak hlui a lo en a, John leh Kathy te nen an lanna te ni hlawm. Claire a rawn lut thut a, Jason a phu deuh zawk. Tinge campfire-ah i kal ve loh a ti a, Jason-a'n an zinga awm ve turin min duh lovin ka hria tiin a chhang. Claire-in a hruai phei lui a, an va thlen hnu chuan Bobby-a'n thir sakawrin meipui chu zuan kan a lo tum a, a tlan chhuah lawk lo vangin Ari-a'n ngeiawm zet hian a lo tawng khum a, a thulh leh phah. Zanah an riahna lam an pan sang sang tawh a, Miley choka ah amah chiah a lo awmin burger ei a tum a, chutah hmaikawr vuah misual hian sachanna chemin a rawn sat hlum zui. Mike-a'n a thawm a lo hria a, choka ah an lut chu misual chuan a lo khawih ve nghal. Jason-a'n camp-a kal ho chu a lo en dik mek a, Demi kha campfire-ah a rawn inlan ve lo vangin a ngaih tha lo chuan a cabin a va check a, an koh vel pawn a lo chhang thei si lo. A va lut chu le, Demi ruang thisen kai teuhin a va hmu a, Jason au ruah ruah chungin a tlan chhuak nghal. An thutkhawmna pindanah a va lut a, Midang bulah a thil hmuh kha sawiin Demi a thi, a cabin ah a ruang ka hmu ni, helai hmun hi kan chhuahsan vat angai a ti a, a mang ang hle. Mahse midang chuan a ti der emaw tiin an lo ngai thu tak lem lo va, Jason duh tawk rawh, fiamthuna chi ni lo an lo ti a, Jason-a'n a ngen nasat em avangin Demi cabin lam chu an pan ta a ni. An han luh chuan Demi ruang kha a lo awm tawh lo va, khuma thisen kai chu hmuhin mihring thisena inthawi thin Noel-in a enfiah vat a, Demi thisen ngei a nih hi a ti ta. Chu veleh hlauvin an tlan chhuak hlawm a, an motor lam panin Chris-a motor ke-ah chemte a lo bur va a, tuman an motor an ti nung thei reng reng lo. Jason-a'n an phone a lak khawm kha va lak a tum a, a lo awm tawh lo a ni. Jason, Claire, Chris, Bobby, Ari, Shannon, Ezra leh Noel te chu an riahkhawmna pindan pakhat bunk house-ah an inkalkhum a, Miley leh Mike an tel ve lo vangin an ngaihtuah hle. Choka a landline hman tha an ti tlang a, mahse tumah chhuak ngam an awm lo. Jason-a'n ka va kal ange a ti a, Claire-in amah chiah a chhuah rem ti lovin mi pahnihin an zui tur che a ni a ti a, Ari leh Ezra te a hruai ta a ni. Bunkhouse-ah Bobby-a'n beer spray a rawn phawrh a, ramhnuaia a burger peih kha hre chhuakin savawmin a rim a lo hriang a, Demi kha a that a niang a ti a. Jason ten choka an lo thleng tawh a, an hman tum ber phone line a lo la incut zui. Phone dang an melh kual nghal a, fridge atanga thisen rawn far chu hmuhin an han hawng chu le, Miley lubung a lo awm a. Choka atang chuan an tlan chhuak leh an hlauh em avangin an tlan darh a, Jason bunkhouse a va thleng hlawl. Ari leh Ezra te an tel ve lo va, hlauthawng takin an thil hmuh kha hrilh. Rei tak an nghah hnu pawn an rawn la let lo va, Noel-in Ouija board hman a rawt a, an chanchin hriat theih a beisei a ni. An nghah thap lai chuan Ezra a rawn tlan lut thut a, midang chu hlava zuang thovin Bobby-a'n Ezra bear spray-in a lo phuah a, a ṭe nasa hle. Hetih lai hian Ari kha misual hmaikawr vuah khan chair-ah a lo phuar bet a, Ari hian peanut a allergy tih hriain a barh lui a, a thah hnu chuan a ruang a hnuk sawn nghal. Bunkhouse-ah Ezra khan beer spray vang khan tarmit dum a lo vuah tawh a, a thiante thattu a hriat thu sawi chhuak. Jason ngei hi a ni, a ti a, Bobby-a'n a bawhthlu nghal. Claire-in lo chhan a tum a, Shannon-in a lo dang. Ezra chuan, Kan zinga upa ber a ni a, kan phone min chhuhsak a, Demi ruang amah chiahin a hmu bawk, a ti a. Jason-a'n tual thattu ka ni lo ti mah se, A thusawi an awih duh tawh lo va, an phuar bet zui ta a ni. Inpuan tir ngei an tum a, an phone te kha a thuh ruk an ring bawk. Choka ah dawpna tur hmanrua an lak hlanin Bobby-a'n a lo veng a. Chutah Claire-in kang ṭhelhna burin a lo vaw thlu tawp mai. Jason an phuarna a phelh sawk sawk a, ramhnuaiah an tlan chhe zui. Hemi hnu hian bunkhouse-ah Senon ten hmalak dan tur sawiin an titi nak nak a, an phone zawn hmasak phawt an duh tlang a ni. Cabin pakhatah Noel-in a phone a zawn lai chuan a hnungah hmaikawr vuah kha a rawn lang thut a, Noel a that zui. A piah lawkah hmaikawr vuah dang a lo ding a, tualthattu midang an lo awm ve reng mai. Heti lai hian ramhnuaiah Jason-a'n camp-ah khan kir leh a rilruk a, midangin tualthattu-ah min ngai mah se ka ngaihtuah riau mai, venghimtu tur ka ni sin a ti a, Claire-in an bih ruk rih phawt a ngaihthu a lo sawi ve thung. An piah lawkah chuan camp neitute John leh Cathy ruang an va hmu a, Jason-a'n camp-ah let leh vat ang an tih chuan Claire-in a lo hnial leh a, Tanpuitu kan ko angai tiin a kalsan ta a ni. Hetih lai hian Chris pindan pakhatah lutin Demi leh Mike ten chance an lo nei mek a, an la dam chu mak a ti hle. Midang a hrilh vat a, Demi, Jason-a'n thi angin a sawi che a, mahse amah tualthattu a ni tih kan hre chhuak tawh tiin ramhnuaia a tlanbo thu an hrilh. Demi leh Mike an inhmu fal vat a. Anni hi tualthattute kha niin Jason an ringhlelh daih chu mak an ti em em a, lar leh hmingthan chu an chak ber a ni. Jason tualthattu emaw an tih takah chuan an plan an thlak a, kan that vek ang a, summer camp-a damchhuak awm chhun niin kan lar viau vang an ti ta riap mai. Jason tualthattu ngei a ni tih tichiang turin Mike-a'n midang hnenah an thiante Jason-a'n a that tiin video record turin a ti a, min tha vek chuan misual an chhui chhuah theih nan video hnutchhiah tha a tih thu sawi. Demi-in bul a tan a, midang chuan a sawi angin an ti zel. Hetih lai hian Jason camp-ah a rawn let leh a, inven nan hreipui lahin cabin pakhatah a va dak a, Mike va hmuhin a la tawlh thlu zui. A hreipui a thlau va, Mike-a'n lo khawng siahin Jason nikhaw hre lovin a awm zui ta a ni. Pawnah Bobby leh Chris an lo duty a, Hetih lai hian Hall-ah Ezra-a'n a lemchan thiamzia an saw vel a, Senonin a en reng lai chuan Ezra hnungah hmaikawr vuah rawn langin Senonin a au nghek a, a tlan chhe zui. Ezra chu hraipuiin a lu-ah tak a rawn chek a, a thi chiang hle. Senoni ṭe thawm hriain Chris Hall-ah thawm dim takin a va lut a, Ezra ruang lo let ngatin Senon a hmu zo lo va, a piah lawkah tualthattu kha va hmuhin a bi ru vat. Heti lai hian Jason chair-a phuar behin a lo awm a, a bulah Demi lo awmin a fingerprint lan nan chemte a hum tir zauh a, Jason a rawn harh chhuak. Demi'n a ka tuamna a phelh chiah chu a au chhuak ruah ruah a, Demi'n tuman an hre lovang a la ti zui. Claire khan a rilru thlakin camp a rawn pan leh a, Senon leh Bobby pawh an inhmu hlawl. Chanchin engkim an inhrilh tawn hnu chuan hall-ah khan an let leh a, Bobby-a'n misual chu a tihbuai laiin Senon-in Chris a va hruai chhuak ve thung. Misual chuan Bobby tlanchhia cabin pakhatah a um lut a, tha a tum laiin misual chu Claire-in bottle-in a lo chhu thlu tawp a. Bobby hnenah Jason a awmna zawt. Bobby-a'n heta hi an tih chuan Claire-in Jason a ni hleinem mi a pa a ti zek. Misual chuan a hmaikawr a rawn phelh a, Mike a rawn tawng chhuak ta. Mak an ti em em a, Bobby-a'n ka lo buaipui ang, Jason chu va zawng rawh a ti a. Claire a chhuak chiah tiin Mike-a'n Bobby a rawn bawh thlu tawp a, an insual nghal riap riap. Mike-a'n a sawi sa hrep a, chemte laiin Bobby-a'n an thing tuah lai chuan a lo theh a, in a tihkan phah. Mike-a'n a hnek hrep a, Bobby-a'n chemte kha ban fuhin Mike-a nghawngah a vit siah a, chemte chu phawiin Mike-a'n Bobby dulah a vit leh hman hram. Hetih lai hian Claire-in a thal a la te te a, Jason awmna cabin ah khan lutin Demi'n Jason-a hrawkah chemtein a lo tin ran a. Jason-a'n thalka a zirtir lai kha sawi chhuakin Claire-in Demi mitah tak a kap siah a, a that ta a ni. An chhuahsan hnu chuan Bobby awmna cabin kang hluah hluah an va hmu a, Jason-a'n a va pawm chhuak vat. Bobby chuan a thi ngei dawnin a inhria a, Jason hnenah tualthattu emaw a tih vanga ngaihdam dilin Mike-a'n a vihna chemte a phawrh chhuak a, Camp Pineway Champion tih a lo inchhu kalh. Jason-a'n i thi lovang, a vit thuk lutuk lo che a ti a, Bobby a thaw deuh huai. Senon leh Chris te an rawn thleng a, Bobby-a'n misual dik tak Mike a thah dan vel inti thei takin a lo hrilh. Hemi hnu hian Jason leh Claire te dil kamah an thu dun a, chhan tura a rawn kir leh vangin Jason-a'n lawmthu a hrilh a, duhthawh takin an infawp.